Awle mamawh chhanna channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Tun tum chu hei USA a awm kan fanu Madani kan tih mai dan tha thangi kawmna, biangbiakna ka rawn nei dawn a. Burma ram chhung leh hmun hrang hranga zo hnahthlak awm ten USA ah sikul an kal ve theih dan tur, apply dan tur kawng hmang a chinchang hre lo te tanpui dan tur kawng dapin a hun a seng a, theihtawp a chhuah ve mek a, chungte chu hrechiang duh in awm ka ring a. Amah zawh chianna ka rawn nei dawn a, thlirtuten in lo hriat chian a, in lo hlawk phah ngei kan beisei tak zet a. A hnuaiah hian description ah hianin amah contact theihna tur number te leh ama page, Facebook page a siam dani Student Visa Inquiry tih page a siam te a link a rawn dah ang a, chung atang pawh chuan amah hi Madani hi a contact theih dawn a ni. In lo hlawkpui ngei kan beisei a ni e. Hello Madani chibai le. Awle chibai. Umm i hmuh lohna a rei ta a, hei thau te pawh i lo thau nalh tawh hle mai. I pianna nu leh pa te leh khawi a piang nge i nih tih te, khawi venga awm nge, khawi atanga USA kal chhuak nge i nih tih te a tawi zawngin min hrilh lawk thei ang aw. Aw, Kei hi ka nu leh ka pa te chu Lalrampana leh Lallianpari an nia. Ka nau ka nei a, ani hi Mamuana an ti a. Samioh veng a mi, Samioh veng kan ni, ka lei miau Samioh. Aw tichuanin tun hi student visa in USA ah school ka kai mek a, bachelor degree ka Bachelor of Science in Mechanical Engineering ah ka zo fel deuh chiah a ni tun semester khan. Aw a lawm awm e. I nau kha USA ah khan a kai ve tho em ni kha? Aw a kai ve tho, ani pawh engineering major tho ania, ani hi kum khat leh kum ve vel a la hma bak. In zir a inang a ni maw? Major chu a inang a mahse a field a inang lo deuh ani hi kei hi mechanical ania ani hi industrial lam manufacturing lam a la. Unau naua USA a sikul kai thei, zir chhuak thei in ni kan chhuang tak zet zet cheu a ni. Chuan i USA i kal danah bul han tan ta mai la, engtin nge USA kal tur hian, USA school va kal tur hian engtin nge hma in lak a, eng nge bul in tanna kha Min hrilh thei ang aw. Aw, USA school kai dawn chuanin an school leh college te hianin high school pawh ni se, college pawh ni se requirement hi an nei theuh a, khami an mahni requirement kha kan qualify theih vek chuanin tikhan a kai theih mai ta a. Kei amaherawh chu kei hi ka kal dan hi chu tlemin a awl leh zual a ka ti mai ang, hmelhriat sa kan nei a, ka nau principal Renguna ka nau principal te hi Ani hi American mi, sap mi a nia chuanin an pa hi kei Pu Zama a nia school ah school an hun ve a tichuanin anni chuanin min hmelhriat a Kawlrama international school te ka lo kai tih an hriat khanin min try ve ta che min tia kan han interview te kan innei a chuanin kan grade report card te kan han hmuh chinah chuanin min nge ka tiang min lo pawm pawmna min pe a tichuanin student visa lam te min try sak a. Kawng a lo inhawng ta phian a ni Pathian zarah. Umm. A lawmawm. USA ah khan pawl engzat atang nge i va zir tan? Kei hi pawl sawm atangin ka va zir tan. Pawl pawl kua thleng kha Kawlramah ka zo a, pawl sawm atang ka zir tan a ni. Umm. Enge i zir hlimah harsatna te i tawk em? Eng kawngah nge harsatna i tawh deuh? Aw. Ka tawh deuh ber chu i nge ka tiang English lam hi kei chuanin ka harsat deuh a chhan chu Kawlramah hianin English medium school ah te ka lo kal nanin reading leh speaking ang writing leh aw reading ang te pawh kan lo ti thei ve tho na chungin lehkhabu ang chi te kha keimah khanin ka lo chhiar tam em em lo a chuanin veng atanga kan rawn kal ah khanin kha lam kha chuti em em in kan a tan lo a amaherawhchu. Hetah kan thlen hnuah kan han zir chho ve zel a, aw khatiang te te ah khan challenge a awm. Tichuanin US history an tih ang te pawh ni se an USA sorkar chungchang kan han zir a ngaih tak si ah chuan hetiang te te hianin a inang loh avangin Kawlramah chuan a nawi a tha ang chi te kha kan lo zir ta mai a, chuvangin idea te kha awm lo lutuk a tunah chuanin helamah chuanin history history lampangah a ni maw harsatna i tawh deuh chu maw a lawmawm e chuan mi rama mi hnam kara va khawsa ta na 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 chu harsatna eng emaw i tawh ka ring a hnam hnam Asian mi kan nih avang emaw Myanmar Burma mi kan nih avang emaw a hmuhsitna ang chi te Tawh i nei em? Khang chungchangah khan. Aw, keimah personal deuhah chuanin tawh ka nei lo. Tichuanin nge ka tiang Christian school ah ka lo ka va kai a nih vang pawh pawhin maw chutiang chu a awm lo a, chuanin ka ka university kaina ah pawh chutiang em em chu chutiang chu ka tawng ngai lo. Anmahni in an thiam tawpin ring lo tute pawh ni se an thiam tawpin rilru dah zau a mi welcome an tum ve avangin chutiang chu kei chuanin ka tawng lo. Aw khalai khan i zirna chungchangah khan hei keini lamah chuan matric ah hian fail kan tam thei em em mai a, kum khata pass hi a 30% vel bak te hi kan pass ngai lo ta Burma ramah chuan. Chu USA ah te khan eng nge matric vel hian an fail ve luai luai ngai em tih kha an sawi daih teng che. Aw an USA curriculum hi an ni chu a tha khawp a chutianga fail thei khawp khawp dinhmun an din chuanin engtinge ka tiang an school teacher te nen an va inbiang a engtinge ka tih that thei ang takin nan subject khatah lo ti tha lo se engtinge hma ka lak ang tiang chi kha lo repeat a ngaih pawhin subject zawng zawng repeat ngai lovin in lo pawh leh a thla thum chhungin maw hemi hi ti rawh ang chi kha a awm a chuanin keini USA grading system chu kan exam ah hian a innghat lutuk lo kan exam hi a chang chuanin 10% kan pass na turin then kan mark kan full mark atanga 10% vel chauh phei ni thina chuvangin exam ah hian a innghat tam lo aw kan homework ah te research assignment ah hianin tam tak a vawi ang maw mahse assignment tih avang khan in copy luai luai tih pawh kha theih leh chuang lo siama ten an hrethiam a mahni idea a ziah chhuah ngai a chuanin research kan tia internet ah te a chungchang kha aw va va ziah va zawn chhuah te kha ngai a aw chutiang lampang zawk chuanin a kal avangin field hi chu a awm lutuk lo. Umm keini Burma ram nen chuan kan zir dan style kha a in enge in ling let tawp a ni maw? Hei by heart system by heart ang chi te tam ve em? Keini chuan kan by heart vut vut kha nia. By heart tih lemah chhinchhiah tur hi chu awm ve thin a hei teknanin English word ang chi te pawh hi tlema enge ka tiang vocabulary testing te kan nei ve tho a tichuan history lamah pawh ni se a hmun hming ang chi te aw chumi president anih chuan a chungchang ang chi te kha chu lo hriat ve nel nawl kha chu lo hriat ni ka tiang hriat thiam ve kha chu a ngai a aw a chungchang hriat ve te kha a ngai a mahse chutiang a hre thei turin kan assignment kan tih atang te kan lo chhinchhiah ve mai a by heart tawng pawng a by heart lutuk lo khan kan engsa tih atang kan homework tih atang te khanin kan rilru a rawn lut ve mai a aw. Homework kha a pawimawh ber a ni mai USA ah chuan homework tih. Enge nangmah i in class ah te a ti tha pawl nge i nih ve thin? Enge harsa i ti em? A ti tha pawl zinga te i tel a? Aw high school ka ti tha a ti tha pawl chu ka ni. Chuanin helamah chuan dawn te in award han dawn ang chi te i nei tawh em? Award zawng chuan ka nei chiah lo. Award hi a tam lutuk lo a high school ah chuan a hran hma a program te te school a zir hianin tel theihna program te te chu awm debate team ang te khatiang club ang chi khanin a kal law law a khatiang lo a class ah a thiam thei a thiam thei ber lawm man khatiang vel kha an pe ve lo maw chuvangin aw chuanin i Aw, high school ah hianin mi pakhat a nge ka ti ang lehkha hmu sang ber ang chi hi an thlang ve thin a, hei chu high school zawng zawng in an ta e an an a lo hmu sang ber award an pek dawn pawh hian ama GPA a nge ka ti ang ama lehkha thiam theihna chauh an en lo a, khawi activity ah nge an tel maw, khawiah nge volunteer te thawh tih eng eng club ah te nge a tel tih ang kha ama lehkha en a lehkha tih chauh kha an en lo a, ama quality ama experience a lo neih tawh ang chi zawng zawng kha an en a. Aw chuta tangin awm ang ber an tih kha aw lawmman te chu an pe ve a mahse tianga aw a tawng aw chuan ka hrethiam daih mai a tiraw keini nen chuan in ang lo ve khawp mai keini ah chuanin tha lo deuh mai chu kan sawi lang lawk anga hei class tinah hianin number 1 2 3 maw an thlang ta tiraw. Ti tha ber teng chi kha. Khatah khan nu leh pa tam tak hian an sawi thin a, kei chuan ka la eng nge experience chiah lo na mi sawi ka hriat a nia. Nu leh pa tam tak chuan an fa nu emaw an fapa emaw kha pakhatna nih tir an duh vang ringawt khan an zirtirtute an va tlawn a, eng nge exam question hriat theih dan te an dap a, tan an la a, an fate nasa takin eng nge a rukin an lo tanpui thin tih ang chi te keini ramah chuan a awm tlat a. Keini ram leh khalai zirna chu a inang lo hul hual a nih kha maw ber mai na. Aw, kha lam chu duh tawk ila nichina i zir lai tuna i degree lak kha mechanical engineer a ni ta a. Keini helam thingtlang pawmawl tak tana hriatthiam dan turin han sawi fiah ta la, tunah hna han thawk dawn ta le eng lam hi nge i hna tur chu ni ta ang le? Aw, ka hna tur hi a tam khawp a, tuna tum taka ka thawh hi chu ih rifle bipod lampang hi ni ta, silai rifle sniper ina an hmang thin thin ang silai. Chu chuta a dotu hi bipod leh monopod vel hi an awm a, keia ka engineering part ber chu ka thawhna company hi manufacturing company ni vang hianin kei chuanin ka inspect a, an tinge ka ti ang an tho loh ta maw khami khami monopod kha part te te kha an siam chhuak a tichuanin kan rem a a tawpa assembly zawh tawh hnuah khanin a then chuan a lo tang deuh a tawt deuh ang chi te kha a awm ta ni chu khatiangah khan engvang nge hi hi a tawt tih kha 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 kan han inspect char char a aw e engtinge kan tih that aw a chhan chu kan company ka thawhna hi quality an an quality a sang ve a an duh an duh uluk ve khawp a hei Chinese made in China ang nena kan compare chuan ai in nawm hleih lutuk amah chuan quality pawh a tha material pawh a tha kei te chuanin aw i duh leh enge ka tiang khatiang te te kan design na te kha a awm ta designing lamah pui a ngaih leh kan house kha tikhanin ka pui a aw chutiang inspecting te chuanin maintenance ang vel a ni chu. A a hahthlak lutuk vak dawn lo a ni maw phawt mai ina? A hahthlak lutuk lo a, a chang hi chuanin a challenge ve tho a mi engvanga chhia nge tih a va en tawp kha chuanin a lo chhiat chuanin a khawi lai nge kan kan nge ka tiang an manufacture hma khanin an nge ka tiang an tho loh hma khanin khawi khawi laiah nge va tih dang tur aw a tho lohna machine nge chhia keimahni design tiang te kha inspect a ngai a aw. Khalai khan entir nana lo hming chhe palh ta sela nangma mawhphurhna tam tak a awm thei dawn ni maw? Mawhphurhna a sang ve thawkhat. Aw a awm ve thei aw. Umm. A chhan chu i en dik tu ber kha i ni ve tlat sia tawh rawh. A ni chiah aw. Chuvangin engineering job tam tak hi chu mi thenkhatah nge ka tiang thil a kal sual hi chuanin an hlawh an fire te hi nge ka tiang an hlawh atang te ban te hi an tawng thin a. Amaherawhchu chu tunah hi chuanin ka thawk tir chauh a la ni avang pawh hian ka chungah pressure an la dah tam lutuk lo a aw chutiang chu. Lo awm e. Tikhanin aw kha lampang chu duh tawk leh tai la eng nge USA kal tur hian pawl eng zah atang hian nge eng nge apply theih pawl eng zat atang hian USA kal tur hian pawl eng zat atang nge bul a tan theih tih a taka kha. USA visa hi keimah ka lo research a tuna ka sawi tur hi embassy website atangin US embassy website atanga ka lak ka nia. A nge tih chuanin high school hi apply thei a, high school tih chu pawl kua atang pawl 12 a apply thei a, tichuanin college hi chu master, bachelor, doctorate a kal theih vek ta a, tichuanin elementary hi a thei leh amaherawhchu elementary tih chu mula ran kha a ni ta. Pawl elementary hi pawl li pawl nga thleng vel ka hre chiang chiah lo a chutiang chu a ni a amaherawh chu a tlangpuiin elementary a kai tur hi chu nu leh pa te tel lo a a na zawnga apply theih a ni lo elementary chu an kum te an lo hmang avangin an an fimkhur. Nu leh pa nu leh pa an tel chauhin elementary chu apply theih ang a nih chu maw? Chuan high school atanga mi an tan deuh ber a nih chuan High Aw school high chin school ami atang high aw high school leh college pawh hi ka hmu nasa aw high school ai mah hian college hi rawn kai tam zawk aw. Aw community college tih leh university hi a awm ta eng nge a in an lohna? Aw community college hi chu 2 year institution a ni tlangpui a chu chu a tlangpuiin 2-year institution nih vang hian associate degree chauh an pe a, amaherawhchu thenkhat hi chuanin bachelor program an nei ve tho a mahse an ngah an ngah lutuk thin lo. Aw program hi a limit program a tam lutuk lo. Chuvangin a tam zawk hi chuanin community college hi associate a nih avang hianin ah mi tam tak hi chuan associate ah kum hniam eh Butler sorry community college ah kum hnih an kai a tichuanin university ah bachelor degree kai turin an transfer tlangpui thin. University hi chu kum li a ni ta, bachelor tan, master tanin kum hnih atang kum thum, PhD kum thum atang kum li ang chi hi. University ah hi chuan bachelor te master ang chi te an nei tlangpui aw. A nih chu. A nih chuanin han inzawt leh ta zel a, US Embassy hian eng nge an en ber thin visa hmu tur hian? Aw USA ambassador hian a tlangpuiin en chu ih an duh chu mi thenkhat chu student visa in an kal a awm hlen ang chi te emaw hna thawh nan te emaw an hmang thin a kha kha an duh lo a an en an duh ber chu ah school kai tur tak tak an duh a chuanin school pinya sipu tak tak aw school kai tak tak a tichuanin school kai zawh a mahni rama haw a mahni rama tana thatpui khatiang kha an duh avangin eh Kawl ramai haw leh dawn em ang chi te khan mahni ramai haw leh dawn em ang chi kha an zawt ngei ngei ang a, chu an hre duh ber a chuanin eh enge ka ti ang Kawl ram nena inzawmna neih tam te kha a tha a, chuvangin hei ka chhungte an awm a, Nopawh leh ka pa te hna an nei a, ka pui leh ang ang chi te maw maw ka thiamna in chuan Kawl ramah ka rawn hawn let leh ang ang chi te khan en ang a tichuanin ah ih khami USA school kai chhung zawngin eh i kaina tur pawisa kha sponsorship kha i nei tha nge tha lo tih kha an en chiang ang. Eh a sponsor tu hianin pawisa a nei tak tak em aw a school kai dawn chuanin aw a in afford thei tak tak ngem tih kha an en ve bawk a ni. Khami pahnih kha a tlangpuiin en chu. A nih chuan i student visa hianin khatah entian school an va kal ta student visa hian hna a thawh thei em? Tin green card ang chi te a a nge a dil thei em? Apply thei em? Aw, a hmasa ber tanah chuanin hna hi student visa kai chungin hna a thawh thei a, amaherawhchu campus ah chauh hna kan thawk thei. Legal in mahni kaina university emaw college ah maw chauh campus legal in hna kan thawk thei a, amaherawhchu campus hna hi chu a tam lo a tlangpuiin darkar khatah hianin cheng sarih atanga cheng sawm inkar te lo awm rei deuh a, mi mi hmelhriat te lo neih chuanin sawm Chiang sawmte, 13 ang chi te ni thei a mahse a tam lo. Tichuanin amaherawh chu aw chuanin hour pawh hi a limit a student keini ho tana kar khatah hian darkar 20 chauh kan thawk thei a aw hlawh hi a tam lutuk lo kum khatah khami rate a thawh hna thawh hi chuan kum khatah hianin sanglui tang sangruk inkar te a thawh ve theih maw legal deuhin Umm pawnah hi chuanin hna thawk tur hi chuanin a case hi tlemin a buaithlak leh deuh a chuanin a inkhawk tak tak theih loh a ni mai ang chu mahni a intum theih loh mahni hna thawh erawh chuanin. Sip mahni inchawm a school kal tur tan chuan tih ngaihna a awm lo ang a ni maw? A awm lo aw a awm lo chu ei mah kum khatah Kum khatah hianin dollar 10,000 leh sanga ang chi hi a lo berah eng community eng college ah pawh kal kai dawn se 10,000 leh sanga atanga 10,000 inkar ang chi tal hi chu rih in ready in a ngai dawn school kai thei tur chuanin chhungten tiang chu nia. Tichuanin green card kha sawi leh ta ila school student visa kan holder kan nih chhung zawng hi chuan green card hi a apply theih loh. Amaherawh chu engtikah nge apply theih tih chuanin bachelor degree kan zawh hunah degree kan neih tawh chuanin a pawnah hianin eh kan graduation kan graduate zawh velah hian OPT tih hianin kum khat experience in hna a thawh theih a tichuanin ah chutah hna te kan lo tha kan lo thawk tha a kan boss te nen te relationship te kan nei that chuanin ih enge ka tih ang H1B visa an tia hna thawh theihna work visa pe thei company hi an awm a. Work visa sponsor thei company an awm a, chutah eh an hnenah hna te chu OPT hi kum khat chhung chuan kan lo tih that chuanin eh work visa min hire chhunzawm chuanin or boss nen te relationship a that chuanin kan boss te khan green card min apply sak thei a ni chu. Chu chuvangin green card application zawng zawng hi chu bachelor zawh hunah ni lo pawh leh master lo kai ni pawn i degree zawh hunah chauh. A nih chhungte nei lo tan, khalaiah buaipui nei tu nei lem lo tan eng nge a rawn apply thei em? Aw apply thei. Mi thenkhat hi chuan in chhungte ngeih neih nena awm kher kher tur an ngai a, mahse a ni lo. USA chu ama ram hi a him ve tawk a ka ti a, a him a him a him aw khawi mi state ah pawh in kai duh chuan in hmelhriat in neih miah lohna hmunah pawh ni se eng nge ka ti ang international office kan tia keimahni foreign student ho min buaipui tu hi international keini hi foreign student ho zawng zawng hi international student min ti ta chu chu kan international nge ka ti ang painsaia min buaipui tu office tawp hi a awm a chutiang ho chuan min puih tur hianin an tha em em a chuvangin awmna tur nei loh pawhin school kiangah apartment hi a tam a tam a awm a chuanin dorm nei pawn college thenkhat hianin dorm an nei bawk a dorm an apply duh loh leh pawnah pawh apply thei a khatiang vang chung kha. Chance awm a, chhungte neih kher kher a ngai lo, contact tur te ka school official contact chuanin engkim a tluang thei hlauh hlauh tur a awm lo. Sponsor tu entir nan sponsor tu kha e bank bank card show ang chi te kha lo ngai ta tur a khatiang khan sponsor tu kha mahni chhungte kher kher tur em ni nih kha lai zawn khan. Sponsor tu hi mahni chhungte kher kher a ngai lo. Chhungte nu leh pa eng nge ka ti ang i kawl rama awm ang chi anih chuan a tha hlei hlei a, amaherawh chu a nih loh a nih loh pawhin a theih tho. Tichuanin sponsorship hi sponsor tu hi mi pakhat bank statement chauh pawisa an nei thei lo chuan bank mi pakhat bank statement chauh a theih loh eng nge ka ti ang an hman turin nei loh chuan mi pahnih mi pathum ta kha total in in combine thei maw. Chutiang a rawn kai te ka thiante pawh chutiang a rawn kai rawn hlawhtling an awm tho. Ani entirnan high school pawh kha apply thei a ni ta, college pawh apply theih lo a ni ta. Hemi te pahnih hi a fee chungchangah khan a inthlau em high school leh college kha? High school leh college hi a inthlau lutuk lo. Keimahna ka zawng tawhnaah chuanin singkhat sanga atanga Singhnih inkar hi a common zawk a, a to duh chuan a a chu ai to pawh la awm tho, singthum leh singli man ang chi te hi a awm tho a maw? Chuanin chu te chu ni singkhat leh sanga atang singhnih a ka tih ah hianin eng nge ka tih ang host parent fee la awm lo a, school fee ah chauh hianin singkhat sanga atanga singhnih inkar a ni a. Amaherawhchu chu ka hriat ve danah chuan keimah experience ah ka lo hriat ve danah chuan high school hi chu tlemin visa hmuhna chance hi a sang deuh ka ti a. ka mi hriat te ka lo thlir atang chuan tuma experience nei pawh kha ni ta high school hi chu an mahni pawh hian an an hre ṭik a i high school lampang pawh hianin payment chungchangah pawh hian an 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 ti uluk a chuvangin high school hi chu visa acceptance rate pawh hi chu tlem chuanin a sang deuh ang hianin ka hmu. Ani chuanin khalaiah khan hei i a tlangpui thuin English ah hian requirement an nei tlangpui ta high school a an requirement leh College an requirement kha a in ang reng nge nge high school kha hniam deuh bik nge tilai kha? Aw, tilai hi ka han sawi zau deuh law law anga aw. Dawn a nia. E high e ti hianin kan han ka rawn tehkhin law law anga e Inang lohna hi pahnih thum a te hi a awm a, amaherawh chu college leh college hi ka rawn sawi hmasa anga tichuan high school nen ka rawn khaikhin dawn a nia. USA student visa apply tur hianin college application zawng zawng hi eng nge pawimawh tih chuanin college ah hianin eng nge an zawh tlangpui tih chuanin valid passport nei a ngai. Eng nge ka ti ang, student visa kan apply dawn hianin embassy ah hianin a lo ber thlaruk nung tur tih a nih avang hianin aw chuanin school kan apply dawn pawh hianin kan passport hi thlaruk a tlem ber thlaruk a nung tur tih kha a ni ta. Tichuanin a pahnihnaah chuanin pawl sawm eh diploma high school diploma ni lo pawh leh mark sheet te an require thin a tichuanin ah College a fee hi kum khatah college community college emaw university a zirin a tlem ber scholarship hmuh pawn hmuh loh pawn a school zawng zawng ah ka han en ka ka en tawh ah te chuanin a tlangpuiin ah community tang sawi tan ila school fee ah chauh chuanin sangriat sangsarih atangin ah singhnih inkar chu a ni tho aw singhnih chu ai tam pawh la awm a mahse amaherawh chu scholarship te kan lo hmuh pawn hmuh loh pawn a tlawm ve hrim hrim ang chi te hi a awm ve ta sing sing tangriat atanga sing khat sanga inkar chu a ni ta a tichuan a palina ah chuanin English proficiency test an tih TOEFL ang chi te ni lo pawh leh Duolingo ang chi te emaw a school a zirin an requirement hi a dang a chutiang zinga pakhat English proficiency test pakhat nei a ngai a ni ta a. Chu chu thil pali a ni ta a. Eh, high school nena a indanglamna a indanglamna chu high school ah chuanin immunization record record an tia. Eng nge ka em calling ka hre sawi thiam chiah lo. I. Aw engpawh ni se immunization report a nia tichuanin English proficiency test hi naupang te an la nih avangin a then chu TOEFL ang chi kha a then school thenkhat chuan an require kher kher lo va, anmahni kuraiin school eh nge ka tiang international advisor nenin interview te skype interview te an pe a, chuta tangin an pass tur leh pass lo tur te khanin an an hrilh leh ta mai a. Aw chu te chuan ang lohna ania, a fee zawng chuanin singkhat leh sanga leh singhnih inkar ania, university chu community college ah chuan a tlawm ve deuh thei tih kha a ni tlangpui. Chuanin post awm hmasa in ang te kha a ngai ve tawh lo anga aw an an grade report previous grade report ang vel chauh kha a ngai tawh ang aw chu chu a in tlangpui chu a ni. Ka hrethiam e. A ni, ka laia rawn kal tur khan chu thil tul chi hrang hrang awm ta, khang zawng zawng kha a pass ah dah ta ila, USA school kal tur hian eng nge pawimawh ber nia i hriat? Aw a ni, tum ruh a ngai khawp mai, USA a kal school kai tur hianin self discipline hi keipawh ka zir nasa khawp a, ka eng lo, mi nu leh pa te min vengtu leh thu min hrilhtu awm lo na hmunah chuan mahni kha in zir inzir ka inzir tam khawp mai kha mi kha. Tichuanin tum tak tak a ngai a, USA chu aw Kawlram angin doctor ang te major hi duh duh a thlang thei a, amaherawhchu entrance exam ang chi te kha in pass chuanin duh duh a thlang thei ta mahse duh duh a thlang thei tih vanga aw viau tur a ni chuang lo a chhan chu ka sawi tawh angin mahni research a ngai a, mahni a zawng zawng pek a ngai a ka ti ang. Entrance point kha nge ka tiang pawlsawm exam ang chi te kha matric test score ang chi te kha a pawimawh lo nanin mahse hemi zir chhuak tur hi chuanin a zawng zawng tak tak te ka ngai a chuvangin tum ruh te a ngai khawp mai. Chuanin lehkha tehkhin nan thiam lehkha thiam lutuk pawh a ngai lo a mahni tum nge ka tiang mahni tumna in neih phawt chuanin in give up loh chuanin beidawng san loh chuanin hei hi chu a accomplish theih. USA a sikul rawn kal tur tan a maw inbuatsaih dan turah khan eng lam hawi zawng hian nge lo inbuatsaih se? Thil dang tuna ni chuan e requirement chi hrang hrang kha chu kan dah dah tha ta ila, mahni a lo inbuatsaih dan turah khan eng lam hawi zawng hian nge lo inbuatsaih se tha ber ang, tha ber nia i hriat? A tha ber chu Pathian ah che hian a chhan na awm a dik tak a sawi chuan i tawngtaina kha kha a pawimawh. A chhan chu i college acceptance kan hmuh hianin visa kan hmu dawn tihna hi a ni lo. College acceptance hmuh hi chu a awl a awl zawk a awl lampang a la ni zawk a awl a har lo. An requirement hmuh kim theih chuanin hei hi chu college acceptance hi chu A tam zawk hi chuanin an pe ngei ngei dawn ang hi ni ta, 90% vel hi chu an hmuh tur hi ti tha a, a chiang a, amaherawh chu nge ka tiang embassy visa apply zawk hi chu ambassador thu thu USA visa petu thu thu interview petu thu thu an nghat tawh avang hianin 50-50 hi mi zawng zawng hianin 50-50% chance kan nei vek. Chu an duh leh document kim thei ang bera kan keng pawhin a chang chuan ka ring lo chian ten pe lo mai. Amaherawh chu then chu an keng kim lo a, kei pawh a hun lai ka keng kim lo. Ka mahse va la leh rawh min tia tikhan min va lak tir a, vawi hnih vawi thum kan kal nawn a, khan visa min lo pe leh lawi si ang chi kha a awm avangin Pathian Pathian hnena inngah a tul khawp mai a hun lai. Kei pawh a hun laiah nge ka sawi tih chuan Pharaoh thinlung mah Pathianin duh a duh duhin a hawi tir thei a, chuvangin hemi hi chu interview te thinlung pawh khawih thei ni, Pathian rem a tih chuan kawng min hawng sak ang tiin ka inhnem thin a, aw nang chiah chuanin aw chuvangin visa hmuh tur hi chu a sawi theih loh a, amaherawh chu college acceptance hi chu hma tam tak a lak ve theih. Enge sawi duh loh theih loh thil i la nei em? Ka nei lutuk lo a, i ka sawi duh tlem te chu kan tlangmi leh kan tlangmi te hi ka en hianin lehkha thiam te kan la tam lutuk lo a, kan Kawlram eh nge ka tiang Kawl ho chu an lo intih hmuh tawh a, hetiang chu an hriatna te a lo rei tawh lutuk ta, keipawh ka va eh nge ka tiang ka va chherchhuahna hi a la rei lo a, chuvangin kan tlangmi u leh nau pawisa nei a na hei ka tiang a kal Dan chinchang hre lo tam tak te pawh an la awm ka ring a, chuvangin chutiang ho tanah in in eng nge ka ti ang financial support pawisa lam in harsat loh phei chuanin ih rawn kai turin ka ka sawm duh lutuk che u tih kha tam tak zir tur a awm a USA hi chance a awm ve a ni tih kha ka sawi duh. Umm a lawm awm e. Khirtute in zavai chungah kan lawm em em e. Dani chhun tha le. Ale. Ai. Ale. Ni le o.